tuna chuan an kat thlan kha predict chap thei dan kan ti do ni tuna chuan an thlan main an kat thlan tur kha toka 8 ani ka ti ta ni chuan toka 8 kha an thlang don ta ni chu ka predict na ni ta ni ande chenila dulu na kan stop an ti ta stop an ti ta ka ta ni ma toka 8 ta tak astopa anem ka na nga toka 8 che ni ka khain tin ngen kan ti chuan tuna an ti na chung ber hi QR kan ita chung beram ta chuanin kan predict tu chu QR ti na QR ka che khanin QR khan thlan tu ti na chuan kan du na kan stop tiranga stop hemia stop na kan ta anung he kan mu tra hai kan ko thiang kan hui thanga te na te nei te kan hui thanga ten to mai chuan QR khan ni mai da ni